Beidawng te tan beiseina group member te in zavain chibei ule. Prince Nick Gemini 3KP ka ni a, zaninah naupang Bible naupang pualin ka rawn chhiar sak dawn a, hei hi kan rawn tihna chhan a chu taksa lam harsatna nei avang te a naupang Pathian thu chhiar sak thei lo te, hrilh thei lo te kan awm takin tiin he heti hian Bible chhiar program ka rawn siam a ni a. Ih Mizo tawng kan chhiar ri kha tawh a, han chhiar pai nawk nawk hi a awm leh thin a, ih in mi hriatthiamna kan rawn dil hmasa a. Tin, voice record leh video editing hi phone atang vek a tih a nih avangin ih a buaithlak khawp mai a, duh angin a fel fai thei thin lo a, chumi kawngah pawh chuan in mi hriatthiamna ka rawn dil hmasa a ni. Naupang Bible Genesis bung khat chang khat atanga bung hnih chang thumna zovin thil lo awm tan tirh dan a tir berah Pathianin lei leh van a han siam phawt a, lei chu lei chuan pian hmang engmah a la nei lo, a chhungah thil nung engmah pawh a la awm lo. A vaiin a thim vek a, tuiin a khuh pil vek bawk a ni. Tui chungah chuan Pathian thil tih theihna a lo thleng a, chutah Pathian chuan eng lo awm rawh se a han ti a, eng a lo awm ta a. Pathianin eng a han hmuh chuan a hlim hle a, thim leh eng a thliar hrang a, tlai a lo ni a, zing a lo ni leh a, chu chu a ni khatna a ni. Pathian chuan van boruak zau tak awm rawh se a han ti leh a, a lo awm a, chutiang chuan van boruak zau tak khi Pathianin a awmtir a ni. Tlai a lo ni a, zing a lo awm leh a, chu chu a ni hnihna a ni. Chu mi zawhah chuan Pathian chuan van hnuaia tuite chu hmun khatah tling khawm sela, khawmual lo lang rawh se a ti a. A tih ang chuan a lo lang a, khawmual chu lei a vuah a, tui tling khawm chu tuifinriat a vuah a. Pathianin a han hmuh chuan a hlim em em a, chumi hnuah chuan leiah hnim leh thlai thing chi tinreng lo to teuh rawh se a han ti leh a, chutiang chuan An lo to ta teuh a, Pathianin a han hmuh chuan a hlim em em a, tlai a lo ni a, zing a lo ni leh a, chu chu a ni thumna a ni. Pathian chuan, Chhun leh zan thliar hrang turin vanah eng lo awm sela, lei ti eng turin vanah entute lo awm bawk sela, eng chuan ni te, kum te, kum khata hun bi hrang hrang te awm tir rawh se, a ti a, a sawi ang chuan an lo awm leh a, chu chu a ni lina a ni. Chu mi zawhah chuan Pathian chuan tuiah thil nung chi tam tak lo awm nauh nauh sela, lei chung boruakah sava chi tinreng lo awm bawk rawh se, a ti a. A sawi ang chuan a awm a, tuifinriata thil nungte leh sava te chuan no an nei a, Pathianin mal a sawm a, tlai a lo ni a, zing a lo ni leh a, chu chu a ni ngana a ni. Chutiang chuan Pathian chuan sa chi tinreng a han siam a, a hlim em em a. Chumi hnu leh ah chuan Pathian chuan, Tunah mihring kan siam anga keimahni ang an ni ang, sangha leh sava chungah te thu an nei anga, rante leh ramsa te a te ber thlengin an chungah thu an nei bawk ang a ti a. Tichuan Pathian chuan amah anga siam mihring, mipa leh hmeichhia a siam a, mal a sawm a, An hnenah chuan fa tam tak hring ang che u, anni chuan lei hi luah khat vek sela enkawl rawh se. Sangha te, sava te leh ran te leh ramsa te chungah thuneitu atan ka ruat che u a, in ei atan buh leh thlai rah te, thei rah zawng zawng te hi ka pe a che u. Hlo bet te leh thil to dang te chu sa leh sava te chaw a ni ang a ti a. Chutiang chu a lo ni ta a. Pathianin a thil siam zawng zawng chu a en a, a hlim em em a, tlai a lo ni a, zing a lo awm leh a, chu chu a ni rukna a ni. Tichuan khawvel pumpui chu siam zawh a lo ni ta a. A ni sarihnaah chuan engkim siam zawh vek a ni tawh a, Pathian chu a chawl ta a. Ni sarihna chu ni danglam bik chawlhna ni atan Pathianin a siam a ni. Eden huan Genesis bung hnihna chang riat atanga 70 zauhin, Chutichuan Lalpa Pathian chuan Eden huanah Edenah huan a siam a, chu huan chu Eden huan vuah a ni. Chutah chuan a mihring siam chu a awmtir a, thing rah nei chi mawi tak tak a awmtir bawk a. Huan lai takah chuan thing chi hnih, nunna pe thei thing leh thil tha leh tha lo hriat theihna thing a dah a. Mihring hnenah chuan, Huana thing rah eng pawh hi i ei thei ang. Amaherawhchu, thil tha leh tha lo hriatna Hriat theihna, Amaherawh chu thil tha leh tha lo hriat theihna Thing rah hi chu i ei tur a ni lo, i ei chuan i thi ngei ngei ang, a ti a. Thil tha lo tak thlen thu. Mihring hmasa ber ten Pathian thu an awih lo. Genesis bung thum chang khat atanga chang 23 zovin, Hei hi mihring hmasa ber Adama leh a nupui Evi chanchin a ni. Mi tam tak zawhna chhanna a ni bawk. Zawhna chu Pathianin engkim hi tha taka a siam a nih si chuan engatinge khawvelah hian thil tha lo a lo awm theih an ti thin. Pathianin Adama leh Evi leh keini hi hlim taka awm turin min duh a, hlimna dik chu Pathian thuawihte tan chauh neih theih a ni. Pathian thil siam zingah chuan rul hi a fing ver vek ber a. Rul chuan hmeichhe hnenah, Pathianin huana thing rah eng pawh hi in ei thei ang a ti tak tak elaw? a ti a. Hmeichhia chuan, Huana thing rah eng pawh hi kan ei thei, amaherawh chu huan lai taka mi hi chu kan ei thei lo. Pathianin in ei hauh tur a ni lo, khawih pawh in khawih tur a ni lo min ti a ni, kan ei chuan kan thi ang a ti a. Rul chuan, Chutiang a ni lo, in thi hauh lovang. Pathian chuan in ei chuan amah ang in lo ni ang a, thil tha leh tha lo in lo hre bawk dawn tih a hriat vangin chutiang chuan a sawi a nih dawn chu, a ti a. Hmeichhia chuan a rilruin, Chu thing chu a va mawi em, a rah te chu Ei atan a va it awm em? Kan lo fin phah dawn te a nih phei chuan a tha hle dawn si a tiin a ngaihtuah ta a. Thing rah chu a lo va a ei ta mai a, a then chu a pasal a pe ve a, a pasal pawh chuan a ei ve ta a. Chu veleh thil tha leh tha lo an thliar hrang thei ta tih an hre ta a, saruakin an awm a ni tih an inhria a, tichuan theipui hnah an hrui khawm a, an feng ta nghal a. Tlai lamah chuan huana Lalpa Lalpa Pathian lo kal thawm an hre ta a, thing phenah an bi ru a. Nimahsela, Lalpa Pathian chuan mipa chu a rawn au va, Adam, khawiah nge i awm? a rawn ti a. Adama chuan, Huana i lo kal thawm ka hria a, ka hlau va, ka bi ru a ni. Saruakin ka awm leh nghal si a, tiin a chhang a. Pathian chuan, Saruakin i awm tih tuin nge hrilh che? Thing rah ei loh tur ka tih kha i ei a ni lo maw? a ti a. Mihring chuan, Mi awmpui tura i tih hmeichhia khan thing rah chu mi pe a ka ei ta mai a ni, a ti a. Lalpa Pathian chuan hmeichhe hnenah chuan, Engatinge hetianga i tih? a ti a. Ani chuan, Rulin mi tih der a ka ei ta mai a ni, tiin a chhang a. Chutah Lalpa Pathian chuan rul hnenah chuan, Hetianga i tih avang hian ka hrem ang che, Ran zawng zawng leh ramsa zawng zawng zingah nangmah chauhin anchhia i dawng ang. Tun atang chuan dula lei hrutin i tleng tawh ang. I dam chhungin vaivut i ei ang. Nangmah leh hmeichhia chu ka inhuat tir ang che u, a thlah leh i thlah te chu an inhaw bawk ang. A thlah te chu. A thlain i lu a rap per ang a, nangin a ke artui i chuk ang, a ti a. Pathian chuan Adama leh Evi chu na tak tuar turin anchhia a lawh ve ve bawk a ni. Adama chuan a nupui chu mi zawng zawng nu a nih avangin a hmingah Evi a sa a. Lalpa Pathian chuan Adama leh Evi sin atan savun a siamsak a, chu chu a sintir a. Lalpa Pathian chuan Tunah chuan mihringin a tha leh tha lo a lo hriat tak avangin keimahni ang a lo ni ta a, nunna pe thei thing rah pawh an ei tur a ni lo, an ei chuan kumkhuain an dam reng mai dawn si a, a ti a. Tichuan, Lalpa Pathian chuan Adama chu Eden huan atang chuan a hnawt chhuak a, chuta chinah chuan mihring chu rim taka hna thawk a, lei atanga a ei tur thawk chhuak turin Pathianin a ti ta a ni. Inngeih lohna hmasa ber, Genesis bungli chang hnih atanga chang sarih. He chanchin ziakah hian Pathian duh dan kawng zawh lotute chungah thil thleng kan hre thei a ni. Kaina leh Abela chu Adama leh Evi fate an ni. Abela chu Beram pu a ni a, Kaina chu lo nei mi a ni. Ni khat chu Kaina chuan a lo atanga a thar chhuah thlai Pathian tan a hlan a, Abela pawhin a Beram rual zinga piang hmasa ber a rawn la a, Chu chu a tal a, a sa tha lai ber chu Lalpa tan a pe a. Lalpa chu Abela leh a thilpek avang chuan a lawm a, Kaina leh a thilpekah erawh chuan a lawm lo. Kaina chu a thinur em em a. Lalpa chuan Kaina hnenah, Engvangin nge i thinur tak le? I thil I thil thar zinga a tha i pe lova, I hlim thei lo va nih kha. Sual chu nangmah man tur chein a inpeih reng a ni. Sual chuan hneh che a tum a, mahse nangman sual chu i hneh i tum zawk tur a ni, a ti a. Tualthahna hmasa ber chu Genesis bungli changriat atanga chang 60 ni khat chu Kaina'n Kainain a unaupa Abela hnenah, Lova i feh ang hmiang, a ti a. Lo an thlen chuan Kaina chuan a unaupa chu a that ta mai a. Lalpa chuan Kaina hnenah, Khawiah nge i nau Abela kha? a rawn ti a. Kaina chuan, Ka hre lo, ka nau vengtu ka ni em ni? a ti a. Lalpa chuan, Hetiang thil sual tak khi engvanga ti nge i nih? I unaupa i thah avangin ka hre mang che. Tunah chuan i chungah anchhia a lo tla ta a nih hi. Lo i neih pawhin a rah seng tur i nei lovang. I unaupa i that a, lei hian i tan thlai a ti chhuak lovang a, khawiah mah in leh ram pawh i nei lovang. I vak vai ang, a ti a. Kaina chuan Lalpa hnenah, Hremna, he hremna hi ka tan a na lutuk a ni. He ram a tal leh i hnen atangin min hnawt chhuak ta a ni a, in pawh ka neih si loh chuan min hmu apiangin min that mai dawn a nih chu, a ti a. Nimahsela, Lalpa chuan, That lo ve, a thattu che chu nasa takin ka hrem ang, a ti a. A hmu apiangin an thah mai loh nan Lalpa chuan Kaina chu chhinchhiahna a siam sak a, Lalpa hnen atang chuan Kaina chu a kal chhuak ta a. Zanin atan chuan khati zawng kha ni sela, zan leh atan hremna leh zah ngaihna kan chhiar leh dawn a ni. Inzavain mang tha u le.